heta hian yom don nge yom du zok karing Indo na lalpa wangin chuan I local don nge heta hian yom don I thu ni mai ei turam don em Attention! Wolf team hi khowela si pei Paul chaberani tel vein du ni chuan in thaina in lan ti ranga yang voina chang chuan kartinin in pei thak na awmanga in ril ru ti ha lo ula kan du ber chu in pumpek na ni Sir Saber, pahni na ka, low chokro. Kasay zo siya kasay lero. Bull team hi, kovela. Team, bull team. Tiswang nan le toswang tiyo. Ban hal di du lo chuan. Kan lo lawm renga te. Say nan turin tunge pui du. Wolf team hi khowela si pei Paul chaberani tel vein du ni chuan in thaina in lan ti ranga yang voina chang chuan kartinin in pei thak na awmanga in ril ru ti ha lo ula kan du ber chu in pumpek na ani Chalutu inam na huna kir le ru Shereng ru Wolf hi mala tu ani beta Wolf hi aaya chakani ya Alpha Wolf chuan khowela nyang Hei hi kan ni na chu ani hei hi ani Wolf team tia kan kau na chan chu In pui wang han ka lawm lutuk thengil ro hun kho rau ka du lo wang ni kha Zaning nge ti don zan ri akalo chi thang che hun ka nei lo makre uve ka du chi Chalutu Tunge min la bay ngam in bay chat le ka du a fair la wa mai Mel za tam tak pal chang angin ito Indo na mong chu ni se I thi chiang viao kang mi thi tra second chance nei to ngai lo
Shereng ro Indo na muna chuan engkim a thiang ani a fair lo ti chu chuan lam mei ani sei turi nei mi ya nei lo over khana du deuh tlat chalu tu a chalom mi zong in ein sual lai mu hian cha kalom ha du te em phuro a sei sa don chen ya sei sa a lo en ro Nghe tí tụi mà. đầm đôi chặt gì các bé chứ mà lề hey ít gì mà ít chạc là vắng chưa Ít chết đàn hi phê lâu lẽ mày. Sergeantin in bậy lúc nào chuan fair lâu ống lâu tị ha fair lâu tị tết chuan là mấy lom hay tết thật thì này khana du deuh tlat ching ka sia a chiang ringa lom hanin ente lem te ka soya in ti thei nga ringo ta middle school ka kalaya min ka udani siami virgin killer kan hi ka shilang che khatiang mai chia ka chu eng man ni lo an lan da na en lo la iti fuang an thin lung thlir zok ang che an ni ti la khuna chuan i thi sena ron lung pup pupanga an chiat lo em wangin mel za tam tak tal chang angin ni to mai isi thiam im chu chu min ring lo ve la mi ya a chalom min ring su thengil dei ro local lo te in betila enga mo kan in betang ka chak lo chuan i be ka chungin nak tu ka ta na nga a chalom enge kan in bet tur chu nắng té đấy ôi cả lớp thầy lâu ai sang in đi sang lễ đậu té trong về đậu la ai à nghe mụ đi vấp phú về à nghe mụ có chị chu anh vợ góc lờ nghe là anh mấy mụ lớn quá đi vấp phú về nghe mụ ôi yo in biết na bỏ buli chân là va tú đã sao là chu mà mày xem nó mà đi câu ngâm đón là va cái gì lằng che ngâm lâu đi cái dictionary à về lâu anh nhị chuan fakal ta che cái lằng cái ro đi ngâm tắc tắc anh nhị chuan fakal ta che anh mà lâu mấy in đi anh ngâm tắc tắc ấp xí lâu professional che đàn lâu thi rằng sao hun chat ta kan idon hi in huma valu lero khatiang ringot ani lo aya ana
अच्छा तिरो चलू चलू इतलोम ती नामी इंशम ni liam ta kha chu ni se ka chena via pang min pui ru tuem mo di khan min pui te u yo heta hiang ka hmu le che chuan poi zo kang malam panin khat ni thum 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 oh Sila itlan thai to na ge mga itu minti la ibe ka sakang che kalboro I thinrim le to ni mo a chalom chutia min ka khera ngai lawang ibe ka ken sak che nga ka pui ringa tang che ipui na ka mamo lo hei te chu thati nai thil pek don ringa tan lomi kano pan lai pon kanu stay free tur ka lai sak zia lom stay free chau lo whisper te panty liner te po a cha chi te a pan chi te a toi chi te le a sei chi te po mo le thil ka zot thei cheng em Sila na tinge ulf ti ma hian ilu khovel ral mon na ma se engkim hian chana nei vek kher chuang lo nak tu ka chang chuan ulf ti member ini ve to ang dan zom la ulf ti member thar zong zong te chuan ming le manin phwa vek don ani Pathau Barai ka le to mia eng tin ni sia to khai le ka thiam lo vekani thai ni la len bi angin kal ro achunga bi khwal te khan zunram thiar chu lok an nei do na an hun man dan en chuan minute som thum hnu zel an nei chin tuna pon nei le chep to minute som ni pa kwa le second som nga paruk nga sari nga riat nga kwa somruk nakina kan sai chun som le don ya du tak in biai la du lai
hmuhnawm ka ngay lu tuk che pa ka mo chen ya chết ép mơ nghe iman về thầu khá đi có lawm vậy chết lâu tắc tắc anh ta mania thiếu tệ bộ ipen wal tiro đi game tắc du tắc ka ngay lu tuk che sung te chu buai na ni khai ne buai na tur chu mangai na chau hi ni he ep mangai na wanga sumi se ngani chuan lalpa ini mai du tak ei du lo chuan chataga min cha thanga yang dunge heta hian ron tir che khoi company e change engzat ngen pek che ale thum ka peng che ni lo ale nga ka peng che a chalom I du zat soiro boss nghe buổi nào lâu ní nào chuak ru ole Kalome mình chẳng ru boss in khung fel to ru thay lệ Kalome nghe min bu mang ti ring thang